CCTV dam Chhan Isua nen nisari na Hmangaihtu zong te voin ni Pathian ni chibai kan buk thar le feka cheu tun kar chung zong min veng tu le min ompui tu Pathian chu fakinom sela voin chu no pang khom pui ania khom pui thleng tu le khom pui mang tu zong te in zawain du sakna kan hlan feka cheu voin chu Pathianin hmangaih min tiam ti thu pui mang hian hun kan mang ho le don ani mana kan nena lalpa lo lang chuan heti hian ati ani hmangaih top lovin ka hmangaih chea chu wangin lainat na in ka hruai ho che Jeremia bungsom thum pakat chang thuma min hrilh ani Pathian hmangaihna hian top china nei lawa kan Bible thuin nga na hian asoi chiang em boka a khongaihna hian ama nen min nuk naya a hmangaihna chuan min lo kuang kwa thin voin chu Pathian hmangaihna in bulkan tran le ta Pathian hmangaih kani ti in voin chu nun zalen takin hun hmangila midang hmangaih ve thei turin rilru siam bok turin Hmangaihtu zong te du sakna kan hlan feka cheu ilo trong chaya Lalpa Kan Pathian min hmangaih avangin kan lawm imi hmangaihna hi fiah thei turin le kan thinlung hi hmangaihna in min thlak sakang che i hmangaihna hi midang te kan hrilh ve thei nan i hmangaihna fiah thei turin min puila Hmangaihtu zawk ni thei turin chakna min pe ang che Isua hmingin kan di le amen.